liam to chu kan ti dang lam thei to lowa nima sela hun lo lo tura ro chu kan ti dang lam thei thung ani thutluk na kalau siam to te kha ti lo thei na hi le thei chu ni se engzat po pe ka in huam ani thutluk na thalo tak tak chu ka siam chun zom zela tuna chuan aman ka pe ve ta ani ti in lung in tang pakhat chuan le kha min ron thona hepa din hun le idin hun chu ai nang lo mai thei chuti rual chuan tu in nge kan hun kal to a kan thil ti sual te chu nung le tura du ngai le thilpoi tak mai chu mitam tak chu du than na sual top chin nei lo thanga antanga du than na thalo chuan ra tha a chu ngai lo bible so hi adekani mi in athe apiang chu mi ve chu aseng don si a hei ba ka hian kholo na tu chuan van duai na a tanga atiboka Christian te po hemi konga hian kan filim bik lo shing na zirlai masaber chu kan tura kan la seng don ani ti shreng chunga thutluk na dik siam hi ani chu wangin du than na fing tak nei theina hi nun ti mason na tan po apoi mo ber ani reng ani pathian chuan kan jin kong zo tur a chop chua hi kong zau le ngil champut ani ngot lova he konga hian kong peng thuam te a oma pen theina sang sanga oma atan tlang tu kong dang a ombok ani shring na hian thutluk na siam na tur sang sanga oma chu kan pen bo san theilo a then chu hote te ani a kan da pui mo ngai lem lo te ani ama ero chu a then chu lian tham tak ani a kan nun ti dang lam do thei thil te ani kumtam tak chung chu communist rama rong bol theina kung a in hon theinan ka tung trai thina abik takin Russia ram tan khatia Russia ram atanga somna lekha ka don ta ka chuan thutluk na ka siam alo ngai ta a pathian chuan kong a hong tak nge setana chuan athanga min o theinan atok tar mai zok ani vai chuan thang chuan karong bolna ati che thei ti ka hre chiang ema ka boina ber po an som na chuan kentel ane wangani chu a kentel chu khovel huap remna in khom puya tel tura somna ani Moscow bultum in khom pui chu Russia ram du dana don le ram dangte kan ram nge po soisel na ani a he in khom pui hi kauran sum banga bot sei ma ni se Russia sarkar kho khirna noya ti ani tho ani ti hi mitam tak ngai dan ani telila Russia ram ngai dan trom pui tu kani mai angem thil se thiam lo lutuk le mol lutuka min ngai pha angem kan zinga noron paron tak te po in an ring hlela America Vice President chuan kan ambassador zinga pakhat hne na tangin somna chu alo chiar ve a kal lo turin min ron nge ani chanchin bu editorial le thujiak sang te chuan min be boka ama ero chu ka tong trai tampo le somna pom tura kani ti alo tambok si a eng po ni se ti in chu rem na in khom puya chuan ka kalta a ma se chim tu angin ka tel te zo kani Bible rem na le mon na chungchang thu te pathian ne na in rem na thu te soina hun rem chang ka nei lo maya Moscow kho pui chunga big in pania thu soina hun ka nei pha nge ani ato pa chuan kal turin thutluk na ka siam ta kha ani a kazin tur khan in hnial na satak achok chuaka ma se pathian min hruaina ni a hriat na ka nei tlat loisi pathian chuan Moscow a mai lo khovel ram sanga rongbol theina kong min hon sakta zokani kalorin lok ayana sa in thil athleng ta ani somna khan hialta ila chuan rongbol theina rem chang a in hong zau zel ho lawang le kung peng thuama kadin lai chuan pathian chuan kong dik zok thang turin min ko mu ta ani ka thutluk na siam te hi pathianin angai venem pathian chuan kanun atan ruam manna ka hriat thei tura siam aneyem keima ni a thutluk na siam vek turin min be seyem Bible chan na hi achiang le pathian chuan min hreveka kan ta na thatur po asia lo kan ton te hi asia a limna kan chan tur te po asia kan ta na thatur asia chau nilovin kan tan thil tha te adu tel boka
chu chumin mangai wang ani mi then khat chuan pathian in an nun atan thil ruam man anei ani ti rin harsa an ti hle thina pathian chuan min ngai sak man lo an ti mai thin a then chuan pathian du dan an ngai tu ngai reng lova keima nia thutluk na kan siam adu awangin min kal sanani an ti thin mi then khat ve thung chuan pathian chu mi ti lui mangle du a mi ti lui thin ching ni in an ria a engwangin nge pathian du dan chu kan zomang le min ti lung nur tu mai ani sia anti pathian du zong riat na konga min dal tulian ber chu kan thu thua kan nun man kan du na hi ani kan boina ber po kan thin lung chunga kan du dan le pathian du dan in do thin hi ani kan du dan ti puitlin nan chuan akai suaina kan du a ma se kan ti du lo zong ti tura min ti chang chuan adu dan kan no le si thin kathil ti tum hi adik lo ani ti chu ka ria ma se ti tho ka tum pathian chuan min ngai damang ti ro ti in nu pakhat chuan le kha min ron thona ma se hetiang ngai dan hi tharau lam tan a hlom em ani heng mi ti hian pathian chu pathiana an ngai lova angai sakani ti po an pom du lo pathian du zong chung changa thu tak poimo tak mai chu pathian du dan lo chuana chu pathian mangai na atangin ani ti hi ani pathian chuan min mangai lo sela chuan thutluk na sang kan siam thin te po hi angai sak lem lowang min mangai na chuan thil atidang lam thin min mangai awangin adu zong hriat kan tum thin turani ani chuan kan ta na thatur ber a hrasi a bible chuan ama fapa nge po zo lova kan za aya petu chuan thil zong po athonin min petel lowangem ni ti in min shil pathian chuan amangai che awangin inuna tan ruam man na siamani chumi imu theina tur chu engthil ma indal tir phal ngai suang che engtin nge pathian du zong chu kan zon chuang he zo na himitam takin an zo thin ani thu pastor te chuan min shila pathian du zong hriat aya poimo zok chu thil dang om thei donem ni pathian du zong soinan thil chini anei ani ti hi kan hriat ma sakangai pakhat na chu pathian chuan huap zo du zong anei ti hi ani chu mitin tana adu zong hi ani a hei hi chungril lam nung chang khoi ani awangin pathian ril ru du dan ti a ko thei ani pathian huap zo du zong chu mishing te lo in pek kwal chin ani lova nangma atheng ang chi khan keima po atheng ani entirnan pathian chuan krista nung zui tur le krista ne na kan nun zong pum pek turin min du a pathian chuan sul te lo turin dot soi lo turin mei chiat mi pat mang sul lo turin tual that lo turin ot lo turin le duam lo turin min du a heng zong hi ishiat fo to ani em ishavia wangle achan chu thu som pek zinga mi ani wangani khoya nge pathian huap zo du zong chu kan zon mu theyang bible a kan mu theyani pathian in bible min pek chan pakhat chu adu zong kan hriat adu wangani pathian le khathu zong hi pathian tho kuma pek ani a zirtir ko nga te thiam lo chan tir ko nga te zil ko nga te felna zirtir ko nga te asot bukani bible chuan tleirolin engtin nge a omdan ati thiang limang i thu ang zela a omdan veng tha in ti in min shilbok mun then khata chuan bible hian enguma bika kan zui tur dan te min pe a chia olruk itum chuan pathian ne na adik le dik lo zot kher su ani chuan mi zong ne na pek tura piang pero u leiman pek na tura ne na chuan leiman pe ula chia choi tura ne na chuan chia choi ula ti in min shil dai to ikop puilaka rin omlo chu sual ani emtia pathian ne na izo kher angai lo ani chuan in ngai hitlan san ro u ti in chiang takin bible alo sei dei to ani pathian chuan athu thiang lima in ziak te do dal zong in engthil ma ti turin a hruai ngai lovang che bible chuan thil bi ka pan tur chau min pelowa tharau le ril ru kai hruai na lam thil zau takin min pe bok thuthlung lui buwa thupek ro pui ber soi tura i suwa zo na zo ani khan
lalpa i pathian chu i thin lung zong zongin i tharau zong zongin i chakna zong zongin i rilru zong zongin i mangai turani nangma in mangai angin i vengte po i mangai turani ti in kai suai dan kong chini ashil ani kha he in kai suai na chini chau po hi zui vek ila chuan kan khovel hi anuam ngotang pathian thu nol tu ini chuan pathian du zong nol tu ini rengang ti thu hi engti khan nge ka hriat masak ber ka hre to lo ma se ka thei ngil thei to ngai lo reng ani pathian chuan nung tura min du dan chung changa zo na tam tak chu min chang to ma se bible kan chiar lo awangin kan hrelo mai zo kani pathian thu hi kan chiara kan von renga athu banga kan thutluk na siam tu reng kan thlit fem zel chuan keima nia sol om chu min pai sak don ani bible chu ini tinuna peng pakhata neila thu tak chu iril ruwa tu nget turin pathian nena dil bukang che patnina chuan pathian chuan mimal tin chunga du dana nei ti hi ani hei hi chu pathian huap zo du zong nen a in person hle a mimal tin chunga pathian du dan chu a in ang lo thei hle kong le lama soi chuan ka chunga pathian du dan le i chunga pathian du dan chu a in ang lo ti na ani pathian chuan kan nun dan hi a en liam satli alawa kan ta na thaber turasia a chu kan limpui thei nan ruam man na min siam sak bok thin nupuya tan ka somna rutin apum ni kha ka limni ber alani khamini a ka lim dan kha ka soi thiam lo chumi ma de uluk kuma kha chuan kanuna lim lo ber ni chu ka mang to chu mini chuan kum kho a ka kop pui tura ka lo ngai ve thin mei che in min then wangani ka thin lung a ke soma thil hriat sual anei ani ang ti in ka in nema ma se pathian chuan ke ain ka ta na thatura hrezo ruti chu pathian in ka ta na athanani pathian ne na chuan min in koprem tirawangin lom thu ka soifo thin pathian chuan mimal tin tan ruam man na aneya chungte chu kan nuna thil poimo tak ani tunge kan neyanga eng na nge ka thoanga khoya nge ka chenanga eng tika nge ka thi don ti te thleng in aruaman chu aruaman na chuan kan ni tununa poimo tak te po atelani eng kima pathian du zong izong thinem bible chuan nangma ni lama karil rupun zia chu ka in resi a in hun nu nung to pa chuan beise na petur che win thil thalo nilovin thatna ka ngai to sin atia thutluk na lian tham deuh siam tur kan ni chang hian engtin nge pathian du zong kan hriat theyang le ka chhor tangkai em thin kong cheruk kan tar lang te ang pakhat na chu i thutluk na chu pathian hne na hlan ro ti hi ani tong trai fola adu zong da hriat tir tur che in pathian hne na chuan dil thin ro ima mo fin na chu dil la adu zong i hriat theina dal tu chu enge ani ti hriat tum ro sim tur ine ani chuan sim ro idu na te chu krista pathiana chuan thlen non thin la sam ziak tu tong trai na hi itan lo ni se olalpa i kong te chumi en tirang che i thu taka ka omang i ming ti turin thinlung sakhat mi putti rang che ti hi hera bima saber hi mai pal a ol he thina pathian du zonga kan du ti in kan soifo thin ma se akong kan zui du chuang si lo pathian in kong dang abot se ni ti hi shreng chungin kan in ti shrezok fo thin boka pathian ne na i thutluk na chu hlan ro atir chok ne lovin atop thleng po in patni na chuan bible atangin zong ro ti hi ani tuna thutluk na isiam tura khan bible chuan enge asoi idin hun kha bible nen in milina omem bible tuna imachon mek angkha machon to an omem an omani chuan engtin nge an chen fel thin kan soi to kha shreng ro pathian chuan bible kalin min shroi ngai lo ti hi pathum na chuan idin mun hrechiang ro ti hi ani pathian chu keima nia chau na athok lova kan che vela po athok ani
pathian chuan kan din mun mangin min shroi thina pathian chuan dang lambikin asiam cha nangma a theina tele theichin te she turin adu che ani kan ti theilo tur thil ti turin pathian chuan min phut ngai lova thutluk na kan siam reng rengin pathian chuan fin na min pek mang turin min du ani thutluk na kan siam donin ara kan seng tur kan ngai to lok ngayem kan theina atanga athaber kan thlang chuak to em palina a chuan pathian mi te thuron ngai chang ro ti hi pathian chuan mi then khat ne na fin na bik tak ape a hun har sa kan to chang po in thuron lak na tur kan nei hi ati zia le ani bible chuan rem ruat lok lova thilti a hlo tling du lo rem shia an tam chuan a hlo tling thin ati a mi te thuron chu ngai chang la I har sat na chingfel turin pathian chuan amang tangkai thei ti shreng ro pathiana mi fing le ton hriat nga tak tak ten kum tam tak chung chu thuron tha tak tak min pe thin hi kalom le ani an mi fui na te chu pathian du zong hriat thei dan konga min pui tu poimo tak ani pangana chuan tharau thianglim kai hruain a in khat ro rin om taka adu zong kan chon chuan pathian chuan chungrin lama zeket min siama pantura min ti na lam pan mai kan ol sampha thin bible chuan dinglama in pen vel emo veilama in pen vel emo in bengin in hnunglama thu hei hi kongani hi ta hian kal ro ti in a hre zelang he hriat na hi tharau thianglim atanga chuak ania krista shetu kan ni awangin keima ania acheng rengani ison tharau dik tak chu alo thlen huna chuan thu tak zong zonga chuan a hroi lu tang cheu atia heril ruwa hriat chian na hi hriat na satle anilawa pathian min hruai na kongjok ani tharau thianglim chuan a hran pa in na a thok lo na chungin keima ni du dan le tharau thianglim hriat tirna lo kalvat thin chu hriat pol lo turin kan in veng fim khur le turani kan tong tayanga pathian thu kan ziranga kan din mun hriat chian kan tumanga pathian mi te thuron kan la anga chuti rol chuan pathian chuan ril ruwa hriat chian na mang hian thutluk na top siam turin min roi fo thin ti hi kan hriat reng angai bok ato bera chuan pathian atanga lo chuaka in ngadro pathian in thutluk na siam tura a roi che ani to chuan kir san su a roi na chuan in ngatla ima a akal zel ani ti ringam ro thutluk na fu tak kan siam chang chawin pathian roi na ni in kan ngai thina ma se adu zong tu te kan ni chuan pathian chuan eng ang din muna po omila min roi zel thinani katlangwal hriat pakhat chuan pathian in nung tura adu dan chungchang thu a zona anga em maya hemi chungchang thu zotin mi sang sang abekwala amu apiang ne na tangin thuron ala a pathian in nung tura adu dan chu mi sang sang zot kwalin hun tam taka senga ma se thutluk na tak takero asiam thei chuang lo thutlong ringot in thilro pui engemo tak thleng tura ngain nga ngai su achang chuan pathian in ti tura adu cheni a ishiat iti khan athat ber chang omfo ama a chuan in ngatla kalzel tura adu lo che ani chuan kung akharanga adu che ro chuan a hongzel thungmayang bible chuan ithin lungzong sungin lalparing la nangma hriat na in ngatsu ikong zong zonga ama shrengla ikong te chu ako mu ze langche ti in min shilani pathian in amangai che awangin adu zong hreturin adu che ani zongla hriat chian tumang che akong chu athasiya